J.Lalrosanga Bung som palina chiar chun zom leang ilo luta ilo ngai thaven chun khong in like kha no me sak vela chuanin edu zong ten e chuanin min lo subscribe sak ve do nia are sa chu tai te chuan a hlo tlat mai kong peng pathum lo om boxi khoi berange atlan a thei to lo a veilama chuan atlan tangota limlimi chu building pakhata chuan hroi lutin akan tuam sak tlata zorama chuan ruam man na thara nei thut a thian te pani chu a kau phaya limlimi hian min mu chuan min hredon chu wang chuan kan che sual pal ni chuan chui chua kan olang karonin lan ve ri lowanga nakina aresa aronin lan huna anung lama tagin karon che thutang alo thlen chin thli thlai turin salama son kalo omang kathu muloin engma lo ti suo atia ti chuan a chuak ngala anzinga pakhat chuan limlimi chu a hnim hnai hlea limlimila alo tal ve sek boxi arui phur chuan khoya tumta abiang ta chu avotoi thuak thuaka iwa moi ve rilrudang min putir mai dona lomle ti pa chuan a thian ta chu mel a thian ta chuan thu ka pek lo chu chuan engma lo ti su ati kha an lo ti engma a soi tu rom lo kan bo sem ni ni min man chuak se ama chu himlal dona sin chu wang chuan a thu kan zom vek khara tu lo ti le limlimi bianga fo tum chu ruala a thian pa chuan a chi lo tin lo danga min lo khoi su tin chemte chuan atin limlimi chu a fop luya a thian ta chuan an lo en top limlimi chu lo lu tuka wangin a khur zoi zoya zan vot tak mani se a talna lama chuan a tho sa phatin a thana chuak na sa hle bike ri an hreta zorama chuan ron kolin lo in ring ro ati pakhata chuan local chin te se a pa ve dewamo lo sop ze kilani mai ti in ain shau sa khar khar kot zola chuan J.Lalrosanga chu leather jacket hain a helmet full face nen aron dingta omin omem tin ang vaka limlimin midang o hria chu alom pleya anni ho chuan an mayan tuam ngal pon lama chuan chuakin aresa chu bike bula chuan ading misual ho chemte nen a muchia chu a kuta hom ru ve ngal misual pathum chuan kan sele pa chu aron thleng ta mo nang main moi ron kal I huai ve reuh hle mai ti in zalo ti hriat takin an nui so engin thil tum hi om zia khongai hlimhlimi chu a accident in tin lom ni ati chuan la accident chi alawe ente zanina hian solai khama son Mizorama milar beranti le mai che pakhat an accident don chu kan nga kani tin an nuya hlimhlimi chu an ron hruai chuak amit tuyatling pama are sa chuan ineng poinge ka soya eng poni se ngai dam ka dire khongain hlimhlimin en khan min kalti ro ati chuan an zinga pakhat chuan I om top hian kan poi soi nangma hi mi poi ni chapo ve rengot aron ti zom zat are sa chuan ka chapo om ka lo hremia lo ma se moi lo taka ka lo omani chuan thupha ka choye khongain kan kalange hlimhlimi khan eng poi ma soi ka ring lo ti in an lama pan phai an ni chuan ngoite khati mai chu tir tur chain ruah man nei kan siam lo ti le are sa nek chu rual are sa chu lo thel zoka a nek fulo lo cherang ve kan salep chu naktuk newsa in muto lo tur hi ka khongai lok che zoram record siam le ro ui tunga ber record tina nui so an pathum chuan an huala are sa chuan a en kala a meng rum hle zoram chuan chet ve wata tum ma se ral khada changa lo thiri lok chu adu le ta zoka tai te chuan awa han mak phak chu hun to ka kalna hi dik lo niang ti in a scooty chu ti ding in a hoi kwal vel chutia a chuk chu mai che pakhat hian lo muin a tai te ti in tha alo lak pui chunu chuan enge helama concert in nei don em ni nichin khan are sapo chak taka ron tlan ka hmuwa ati chuan tai te chuan ani mo karon hlawa sulai penga khan ati chuan wani chumole alaya khan atlana lom kalom lutuko tin thala pui zo chuan akal ngal tai te chu chak takin atlan leta rs omna lam chu apan ve ngal misual pathum chuan rs chu anlo khwal thapa zorama chu vein lan ve tum towa
ma se an pathuman chevel chu thlir phota du zo ka wangin ral tang chuan alo thlir ri phota pakhat chuan rs chu a hnek ngal pop ma se rs chu lo thlele zoin a bum man wow ewarang reuh tak tak ve zai chau lo po ilo thiam ani mo ti in posin la tha rs po a thai top chuan a in ring ve a boina chu du lo viak ma se a chunga thlen mial chuan lo ma chon ve top chu tu mani pakhat chuan aron vai tlang le pop rs chu lo tol hnung zawin chu pangala chuan ana thayang berina chui a thal ngal topa ehe ti le boron chun rual rs chu atluta zoram chu ron phaya tum chia taite scooty ron rita cher mai a headlight chuan in sual chu va en fuin avakal ve ngal rs an lo bo beta rs chuan a hmai lo veng an lo hnek ron lai chu va muin tlan phei pain pakhat chu va pet pop an rin lo lutuka midang an ron lang chu fu lo an ti hle ma se an tilak lo to rs chu ron thau chuak le taite nen chuan ding tunin misual pathum chuan an ron hnai tuala rs a an ron hnek le tur chu alo bum le a chulai tak chuan taite chuan a beka lo hnek chor an in chet that chok zaka misual ho chuan chuti main an hne tlat lo hlim chuan eng tin mo aka an tuam na chu alo ti tla thai hlawa a au chuak ta a thai patok paring chuan a awa zoram chuan thila kal dik don lo ina ria a nautela an bet ve zak tho boxi man mo takin atlan phaya zoram chu rs tela ma wading in a thian ta chu kota wa thlak pakhat chu a hnek thal topa eng thil ngein ti le pakhat bo be chu rual rs chu an phur ta sot pathum le pathumani don ta zoram chuan akwa be pa chu arang thayang berin in thial filim tumro atiru sapa zoram chuan ain hnek thal tir topa midang po chuan khoen tum to lo an tlan dar ta vek hloma taite chuan mel ho tu tangai ni tin a awa ma se thlanglaman tlan to si an nang man don chuangin an hrelawa a zui talem lova taite chuan zoram chu chi bain thian pa kan valom ve tin lom thu hril siama rs chu hlimhlimi lama chuan atlan phei wata awa phela hlimhlimi chuan alo ko angal chut zoram mu chu hlimhlimi chuan makati hlea engtin ngei ron lan ve hlol ati zoram chuan khulama khuan ka thian ten oma chokanai khoma karon holamin auri ka ria karon tlan chho ti in chuan lama siam an buai noi bok nen rin hlel na chang pon hre chuang lo rs chuan zoram mel chu ena mu to na chikana yem le ati sup zoram chuan a hre chuak ang ti hlau lea ma se rs chuan a hre chuak zo lo hlo lom thu hrilin anin chibaya hlimhlimi chuan rs an hena chuan mitui parol kiang hian ifens zinga mi ve thoni kha kamel hriat alom tin lo hril zoram chuan thlakalak pui du ngal chu ti in thlan la hawa rs phone chu rin ma telephone call ania rs chuan achanga ma feli chuan invenga kan local dona oime program pakhata karon host don lo omang che ati rs chuan ole ti in achang ve maya phone chu anda hlimhlimi bula chuan hei hole wat ka ngai sia tunge kha i thian pa hi ati chuan zorama alo ti wat zorama nen hian in phur ho me ula in thlashung tak chuan atia hlimhlimi chuan alu lo bu ngau kati pallutuk keima wangin buai vezia lo ti tham thria ka rs chuan a holutuk mase tunami te khosak dan kha chu diklo fir thelu nge yangai min tha mai po an hre mel lo tlat ati ve sapa taite chuan nie tunla in sual ron omreng chu buai thak zo zai ni kan tlei rol te hian mizo nun dan moi hin hre to loin chak bere mo hi anin tia buaina tak tak a thlen lain manin an ching fel le thei si lo tu ma la hi za nan nei lo le ngal it's my life tin chungte puinan din le tho tero thianpa kan pheidon em ni hlimhlimi chu ina lo tak mo ti in azot zui ve le ngal hlimhlimi chuan na lo e nangpo kalo me o ka ngai sang zual sut cheu zaunun zemoi choi nung tu ayu pa te za tlat tu mi pa enton tur ai kon dik tak mi zawin kan nei cheu hi alomom tiro zoram tin zoram chu en zoram chu lo bu ve ngawin hlimhlimi chu zoram bike bul thleng chu rs chuan a phura taite chuan zoram chu a phur bok hlimhlimi chuan zoi deuh sap hian kabula i hom hian buainai tok ve zia mai kanin ton hi a thalo niang in beto lo mayang evan doina kani niang ti in mitui parol chuan atia rs ngai tuana po akal thui ve le ma se rs ai ro chuan in ngai bel mai ni a haulutuk ati maya hlimhlimi chuan ani lo
engemaw boina lian tham zawk a thlen le chuan keima awang buka ngain kein thiam thei lawang kan thian ni na po hi ti topang ati chuan are support chuan a hre thiam lo hle maya ma se mi pa nia mai chen chu tianga an rotani chuan nial lui tra la tum lo are sa chu ngoi wang wangin thok ala hala chu tiang chu ingai dan ani kat si chuan I thulom ati ve ta a tai te le zorama chu an lo dinga are sa te po chu ding ve in limite in lampan chuan zorama te chu an phaya are sa le tai te po anin zui phai ve le ta an mai vel chu apil ve deuh phunga tai te chuan kan glo ve to nen ti ro thin pa atia are sa chuan apoilo amen zok tina nui sun sun tai te chu pengin are sa chu anin lampan chuan a hoa an buaina to chu engma soi du lawa tha mai po shelo an ni bok nen a chung ten an ngai tu lu tu ka hlawani ma se chu ta tang chuan phim khur le zuala thil eng po fi ma sak lo chuan ma ni kal zung zung chu atum to lo ma fele chu ron lutin are sa chu thut thlenga chuan alo mu zala ma fele chuan tingai mai kha tin amit ko pil deu chu en amit ko pil deu chu en ka tau mole ati maya ma fele chuan nang hi chu e I che phor mo khoi mo first aid kit in nayam tin ape ma chuan dam doite a hnoi saka are sa chuan a thi preonia ati ma fele chuan thip mai te se in nep lutuk atia are sa chuan nep love men kani hi dareng zangin tran ati le ngal zat ma fele chuan tana hun trep ka kaldon karon lut koi leang atia are sa chuan kan kholama kan hole don nia lozin vero ma fele chuan engin ti don ati chuan are sa chuan o zamuang konsata ka zuk chele don ma fele chuan zuk ler lola nui pa chuan atia ma fele chuak trep ti chuan are sa nu in bua chu aron chuak ma fel iron kal nemo tin alo bengal luama ma fele chuan nia hei karon lut zuai in venga program kan ei zuai dona ka kalange kan zo male karon lut koile jok don nia ti in anin tha dar som pakhat vela chuan ma fele te program chu an zawa are sa chuan hei ta te pon ron ho chia dora tangin ron lut koiro tin asom lui tata ma fele chuan kan tai lut tukang ti ka hlau mole ma se izing le dei don boxia atinu anu kaini in ngai zong ve hi kan buai khop mai tin an noi dun kar kara ma fele chuan ni le karon lut zoyang nial hi har ve boxia ati deu kher are sa chuan khera angai te po kan ngai ve chia ma fele churon lutin rin chanate anu te honen chuan an ti luama anin fiam bor bora an hlim tlang hle ma fele chuan ti hian dorin khoi chho to boxi program in la nei neu neu bok om sia in boy zual sot lo mo tin thutak dewin rin chana chu zot rin chana chuan nia keipo hi ka van na ya thu soi tur hian min so manom ve nual renga tin charity lama la hian an taima in an thokrim em mai boxia heng thil vela hian ka chuak ve reng boka dor hi chu a thokten fela kan langa event man meu lo ani ma se azia tial lang tin thingpui a dor ri deuh hruya rs chuan nia zai program shrim hi chu atlem ve tiala ma se eng mani a hianin in lan na tur hi om ve renga phim lampang po ka chang thut mai theinia lo that don chuan tin ma fele chu siai zeu ma fele chuan ikor tlang kirnen khan mo to te ompui le ma ngai chandon lo chu atam theilo ati rs chuan a teu lo chang tu pa rol ka play lo chuan e visual boss rol ani mai ti in an nui dar alo tai le phian to bok nen ma fele le a thian te chuan kan honge hei atlai tho sia ti in chuan tum rs chu thutlenga chuan thuranin ani wo tluang dewin in kaldonia alo ti sam eta ma fele chuan rum to kamelin ole kan tluangang ati mak rs chu noi sun sunin karon thla don reng cheulom le den ve thei boxia ati chuan ma fele chu rs chung te laka chuan ain thiam lo deu he pa hi chu a polite tol lo leng turin min som lui vea min thla po tum lo ti in a lai chu noi sen sena rs chuan ka mane kalila ti in anin zui chuak dam dama ma fele thian te chu an kal masa rs chuan ma fele kut chu in thlashung dewin awa vuana ma fele chu lo noi sakin evan dim ve ati sapa rs chuan ka vuan na palang ti ka hlau tin anui sen in kai tharial chuan an chuk thla motor zone an thlen chuan rs chuan ani o ma fel chuan engtin moiti halo ti vevat rs chuan uma fel in u ve karem to leinem ti in an nui dun
ma fele chuan lupa chuan min u vek la ni mai ti le motor kong khar chu ruala in enin an nui duna ai kon laya anin en ringot a viral lai khan hetiang hun hi an la thlenga nga tiang hian in du ton takin an line en ning thei lawang ti hi an ngai tu thleng phak bi kher lawang nia mishing hian malam hun kan shelawa enge kan chunga thleng zel don kan shabik lo an pani in mangai na le hlim na po hian rai adayangem mani to ka tlangwal tole nula to ve ven nia tin chung ko ta na mi poimo le boidun em an ni boknen anum zel dan tur chu hunin ala shil zelang chu hlim hlimite in lama chuan zawrama chu atlan phei zar zara hlim hlimi chuan engtin nge kanin omnai shiat ati chuan zawrama chuan kashiam ni in veng omnai soya katlan top tin ngai tu chiang lovin hlim hlimite in pan na kong lama chuan atlan dik ngal thapa hlim hlimi chuan pengoma po khan itlan dik zel sia ati chuan zawrama chuan katlan tupa engmai soi si lawa adik zel tura ka ngai tin chuan lama siam hlim hlimi chuan rin hlen la chang po a hre chuang lo anin omna zon chu shilin railo te zawrama chu om ve zuwa hin hlim hlimi chuan kanuam lo mai mut kadu nidanga ron leng le maila engkim wang khan kalomeo are sapo lo mang te in zalo ti shiat tak chuan anui loya zawrama chuan film khur hle toro keipo kalom are thakala pui theya tin hlim hlimi chu achu san vele ta ani hlim hlimi chu intifain amit tu nam chiam renga rs number chu mituine na delete IGA anin text na po a clear veka tuna chuan adu tirang khan line hrengai mi alawangin omatum hlen ta ni ma se a hun ton hlim om tak tak te kha awin angai ngal vong chu zan re rui chuan hlim hlimi lung len na le nat na chu a hriat thiam pui ve ni om takin chu ma jing phui chu ka a kha to ka motorri ron ri le vuk thin ti lo chu thom dang hriat tur awang le are sa tha hlen nan ti in a zai thren kha chu angai thlakwala are sa thian pa tai te za chu ngai thlafuin a hlasak le a hun ton chu in milati ema tralo mit tui chu angai tha an thalak dun na hau chu delete phal loin ain kola a chang le a han fop le ngot thina ti chuan chu zan boi noi chu amut san ve le ta ani isak mel moi ton le kanua me bia thu di shil duna mangai na par na ni sui lung dam te a len dun le kanua me mangai par vulai chuai zamuan lia pai lo la atu kholo wara thasik ral lam tur ni chu in thlasung lo takin aron lang le suar towa mitin mai chuan an malam hun dom jok nai turin an bai seina chu an le ta suawa ma filipo chu mizin kar chu amurai theilo zan lama mangchia mangin are sa chu mi tu te moin an lo khoya kongsira thi chongin an chara atak ang main ma fili chuan a hria atrap chuak hiala khua avar vele chuan are sa chu kolin izan imu thaim ti na wazot ngal are sa chuan muthalutuk duain minlo kai thong mani thophang o ti hriat tak chuan a hantia ma fili chuan mumang kanaya te chang vele ngal vatin are sa chu anui sak wow mumang mai wang point kanin kai tho zel don ani mo ati chuan ma fili chuan mumang satlia poni lo ni zan la khan ron biak che ka duwa ma se zan rai to sia karon kol talo cheni kha tin amumang zong chu asoi veka are sapo chuan makati viau mai tin ma fele mu dan chu zawrama thianten achunga ti antum dan chia khania ma se are sa chuan ma fele chu hnemin a haulutuk upaten thasik mumang chu alet lingin a thleng thin an ti kha lauti vatin ma fele chuan a thleng dik thin an ti zok ani lom ni a lauti let ve are sa chuan ka shelo a thleng dik lawang ka den ve tok tin a uang zuya ma fele chuan uang zel lote film khurte tun laya ruang chara om le nul zel si atile kher chu are sa chuan ninom min ti hlau ve dewania chu tiang tuar man kala ni lo ma chop kala nga lu tok tin anui ma fele chuan chu tianga iom ka phal lo wang chuna lom le film khur ro ka ti reng
Mizoram hi Christian ram intisin tual thina rap thlak tak tak atam ve to si tuma hi amal chuan rin bur ngot lo tur chuti rual chuan biak chia tur ka ti chuang lo ania atia ares chuan ole zingkara tangin I fuina le I thanem ngai na han ngai thak ngal chu abeng war thak khop mai ati deuh kher ma fele chuan ninom imule dona mi atia ares chuan ani mai lo chuan enge ka tiang ti na chang ma fele chuan zing chuang moi zia khi hi pathian mal som na kan don kaini chuan ni tin kan mu ve reng tura siame mok kan tia ngaya kan nei mai maya ma se eng tikai mo ni khat chu kan tel lowin he ni hi alaron her chuak ve dona sin hun lo lo turte hun liam to te ka thlir chang hian kalung hi leng thin ati siam siama ares chuan nie ma se ingai to ma ke mai kan tu hun hi apoimo kan tel lo ni khat chu alo la her chuak mai thei ma se tuna chun kan tan ni laron her chuak lom hei he ni hi pek kan nia kan pathin chu wang chuan lim dun teang ngai ruat na le suang to na wang mai in boi lo ila tro jingkara po hian ka du che ni hi ati chuan ma fele chuan te da ya kai po mumanga po ti na chang let are sa chuan kai chuan mumang chu soilo mumang lowin ka ngai che ati ma fele chuan a common chu lawa imut thur thur kha ti in khuma tang chuan an nui ar adang atharon soiro tin ma fele chuan pangchang o tak chuan a han tia are sa chuan ka tho har thin chan chu mutui min ti chang hian kalom lu tuk hi mut ka ui thina rai tak kamen pha thin chu wang chuan ania ka thot lai wens arilem ati ma fel chuan arila ni mai thoro hei kai chu ka chitran der mai eng ti ngei jin don kha naktu ka nia voinai boilo chuan kanin mudon nia kai chu zana che ka boyang chunlam chu dora ko mang atia nimhan nuam le dia in thla tonin phone chu anda lim chu dora chuan phulo zetin nakal nak naka atlai bera watang ruata chuan tlai le ta scooty chu leiro poisa te man tur tin alo bele ngal bor bor lim chuan lo te le ngal ringot nangma hian lei ma sapot la scooty tangin khal ka ziranga te chuan ka thiam huna kalai ve mayang ati chuan ruata chuan oi henu na sajia hi shing nun phakar reng renga hun man tharau thiang lim nei lem si lo ngai tu na edom ati du pui chuan asoi om zia po kha shele top lawang ente zingkara putar le kha khong rod la thin kha aron kala ruata hian lo trim nek ni chu anin hial le man sham alo ti lim chuan khatin lo ti zia su ka ti chakha ati ngal wat o le kha chia le tha pot hliar lawin kan man tur po zo lem si lo na ron la pop pop zelani kha kha putar ai khan min tran lo mi alo ti le tran lo lamani lo chu I a si thingpui wala te Salamin thom na print turan nga viau ni ome voin chu kan boi mai thenia ati chuan pui chuan lim khol hi lei vela dor dang nen thok dun lo hian kai manin ti vek theila alo ti siap siama nia kai pon karil ruk dewa kan la tu mang chu eng poni se ruata kal phot te anti ruata chu phun nung chung chuan akal chuapa chuan fu chiang lo mo ati phai riai nui su karon hoiletin entu kai chu aresa vei nui ka mu hian kan hu te trang vek zel aron ti lim mood of po chu aron nui chuak thut ininom kalro atingal pui chuan ite nom me wanal ruat tile sarang a hlom that me ka vom chu rual ruata chuan enge nimio hek tin akal nui vur are sa chu an kholam panga kal tur chuan ain ruam mana taite chuan ron kolin thianpa ni zan khan ka ron betalo chea engei an I thamo aron tia thae nangjok ilo om hlo chu tin lom thu thil taite chuan an khosak zia kha diklo tlat ngai tha mai chi ni lawang fire kan thelu donem ni atia are sa chuan nia ngai dam mai chi nin ka shelo alo ti ve boka taite chuan arang lamin fire kan thelu donia engtik nge biakin hon kha ti in thil danga zot le ngal are sa chuan biakin hon hun te chu soin local ve ngai turen soma taite chuan ahman chuan kal nge tum thuina cha Zorama te chu zorama ina chuan an loin mukhom thapa zorama laka chuan an lung oi lo hle a zorama chuan khatiang khan lo ti loila kan vain kan mual phuang in lo ne pe mani kha an ni pani cho point ne lo nia ti in avin le o iron pui ni kha an ti vin chak ron pui der lo pheila chu ne thamang lo khan in sual puyanga police in min man manang rui chungin voi khatma che to su in por ringota in ne pro pui si ati an zinga pakhat chuan ngoi ro
artal dan chi khat chi om hlei nem ti in ain se ru na sa hle ma feli le ares chu in thana ang reng deuh nei turin an chuak dun dona aresa in siam po a phur zak zak hle ma feli chu ain siam mek lai chuan phone call dong in a thil ron sei chuan a thong tak zet engtin moi ti in makti mel tak chuan a changa ole khati zong khan ni le sela chuan in longa thatlur ani chuan like kha chuan in comment po lo hu chia le theu in tum don nia ileng tu nang ti bok kha kan thlang le nge Về